kumsang khazakua somriat pasari march ni som panga pathian ni jing dariat rik ma deuh hlek chuan cherle Paul Chapman chu an phone ri chuan an mu hi lai ati har hlol maya cher chuan call chu a changa a u naw nu Nancy Newman thingpui dor thona an chief manager alo ni a Nancy chu a thona hmuna chuan tuk thuan ei tura dar kar khat chuang laia atlai to thu le a kar chu restaurant bulmaya a om thu te ma se ama an mu lo thu te aron hrila cherle Paul te chu an nu pa chuan rang takin an in per tho ngala Nancy chu an in lama a om nge om lo ti an va chiana cherle Paul chu Nancy te in an va thlen chuan engemaw tak thil dik lo omani ti an hre thei ngala in chunga chuan Nancy le afanu kumriat mi Melissa le kumthum mi NG chu mu tur an om mai lova an thleng silna chuan zirtop zana Charlton an vatlo tuma an coffee in na no te chu angai ngai in alo la oma dokana chuan an breakfast ei bang ni om tak a om bok Nancy in a poisa don tlema zong adana bur chu aruak boka cigarette zuk bang bung alo om boka ma se Nancy zuk thin angero anilo Paul chuan Nancy te room vel chu an en kwal thuak thuaka Nancy room alu chuan room chu alo nok nuai maya Nancy chu akhuma mu in awa mu a athi to ani ti a hre thei ngal bok pindan dang an en kwal le chuan an thil mu chu rap thak an ti in an phu chiang le a Nancy fa te pahni Melissa le NG chu an mani room ve ve a rong taka tha an ni ti an mu ngala rang takin pindan chu an chua sana anupui cher chuan thil dik lo om ti a hmela tang a hre thei ngala cher chu rang takin a hruai chuaka police an call ta ngalani encourage police officer te chu a hmuna rang takin an lo thleng ngala midangin an lo ti buai an lo wangin a hmun en fia tur mi thiam te an lo kalma chu Nancy chen na hmun chu midang tlopo phallovin an lo siam ngala a chung an lu chuan an thil mu te chuan police te chu abara khai chiang le a Nancy le Melissa te chu nasa taka vuak an ni ti a hriata anau pangjok NG phei chu angonga thuk taka zai ani a alu abung trep nge heng thil thleng hi a hmuna ngei encourage police officer Jill Gifford chuan awa en fi a case sang an lo boi pui to apo hetiang ema rap thak le dang dai hi a hmu ngai lo thu a soi hialani Nancy ruang chu a khuma mu in an hmu a amut kor fuala ha a ma se a om zon vela a in hlim chho veka a nar khabele a chal vela te chuan pil le hliam nu ma an hmu a khum ke a chuan thi sen a kai nial nuala a in thak na do kana chuan kut kor olive green rong pahni a ombok Melissa Newman ro chu room chuat laya lelam hoi zong in alo mu a ngong chu lukham case in a in veta lukham case pakhat chuan akut pahni a phuar ani bok anaw zok NG kumthum mi po chu aruma chuat laya thi sen nen alo let nuai maya mun ran rana thi sen chu akai nual mai Nancy khuma chuan thi sen tlem akai boka chu chuan Melissa chu anu ruma chuan hruai ani a ta chuan pong sualani nuwa an room in kar kalna carpet omdana tangin Melissa chu aruma hruai le ni in ta chuan tha ani ta ni in alang bok officer te chuan a thei angin tual tha tu hriat theina fin fia na engemotal mu anin beisein an hna po an thok ngor hle a chuat ba kara te chuan samza yemo laza yemo po tual tha tu chui zui theina tur thil alo in phum ruk ve thei thina wangin uluk takin chuat chu vacuum cleaner mangin antify ta a filter paper po abi ka siam an manga ma se chu ti chung po chuan filter paper a bet samzai te chu mitlong a hmu mai theilo ala om thina wangin laser light mangin uluk takin an en fi ale a chuata te chuan luminal test thisen kai a omem ti an en fi zela luminal test mang hian a hma da in thisen kai te chu lotify vek to ma se a hriat le theya chu tiang manga an ti chuan
chuata chuan thi sen chu alo kai nge ya alan dan chuan tual that tu hian Nancy te chung hi an jing tho awa thong thut ni in alanga ani lo vek chuan tual that tu hi an mel riat sa ani ngei an ring ani chair chuan police te hna chuan Nancy chuan mel ma anei oma hriat lo thu asoya waitress ani angin a customer zinga chuan alar le a ama hi mikom nuam tak ani awangin thian hnai vai po anga in han chai tu te po anei ve neu neu thin ni in asoi bok ma se fa te pani Melissa kumriat mi le NG kumthum mi nen lama an chunga chu tiang thil rap thak ti du tu chu tunge ani ang ti hriat thiam har atti hle a in rokna le in suam na ringot chuni in alang bok si lowani an then om tele a thian te hena tang chuan thil engemotal hriat bel in beisain thu an hanzot kual vela an chung tele thian hnai te hena tang chuan Nancy chu a fa te pani pa John Newman nen anin nei thu le an hlim hle thu te an hreta a John chu anupui fanau te thina chuan rin hlel kai ber anita ma se tual thana thlen lai vel hi California lama tala cherzira a omlai ani a chutia anupui fanau te thi thu an hril chuan John chu amang angin a thong hle a misual chu manchuak vat turin alo ngen mol bokani a om dana tang chuan tider om ang po in alang lova police te chuan chu tianga tual thana rap thak chu an la hriat ngai lo wang le ton hriat an la nei tam lo wangin FBI lam an punta a chu case boy pui tur chuan special agent Rudray chu ruat ani a ani hi tual that tu teril rulam zirmi ani boka anril rusuk khek le ngai tu na te hrethiam thei tura zir chuak thap ani nge ani autopsy result alo chuaka Nancy le afanu Melissa kumriat mi te chu pong sual an ni nge ani ti aron lang chiang ta a an information nei le tual tha na atanga alanda na tang chuan rei chuan tual that tu chuan a ma po in midang pong sual alo nei to ngei aringa chu mai baka ama chu mingau tlangwal kumsom ni bor velani aring bok rei yangai da na tang chuan an han chui tran ta a Nancy te in om ve to thin tlangwal kumsom ni pathum mi Kirby Anthony John Newman a farnufa chu thu an hanzot fia ta ma se Mars ni som pali Nancy le afa te tha an ni nia ngaya chuan in lama a om lo thu le a chua bo thu a soya re chuan tual tha tu chu Nancy te chung mel riat ani aring tlat thunga ma se an then om tele thian te ro chuan Anthony chuan Nancy le afa te chu a mungai lo thu an soi ve thunga han chui zui mai tu hrelo ma se investigator te chuan an na chu an bansan pha chuang lova tual tha na thlen na muna evidence om theinia an hriat zong chu Alaska State Crime Lepa an thon veka ma se encourage police te chuan FBI lep Washington DC lama thon thazokin an hriat awangin chulama chuan an thon let le ta zokani Kirby Anthony ya chanchin chu hriat chian le zual deuh an du awangin encourage tlangwal then khat te chu a chanchin an zo chiang hloma Anthony bialnu chu thlasom pariat liam ta khan Twin Falls Idaho atangin encourage cha ron kalin an panhi chuan Newlands chung kwa ina chuan hun engemo chen anom hnuwa sangaman na chuan na an mu awangin anin son chuaka ma se a hnuwa abial nu chu an na thona an pu nen chuan anin kop nia hriat na anei awangin anin ti thiam lova anin then tange nge ni anin thena tang chuan Anthony chu an pu laka che dan chu amoi lo chhota tel tela chung te awang chuan an na tang chuan ban ani ta hial renga ama chau chuan encourage lama chuan February ni som palia alet le ta a kalna tur dang a hre chuang lova airport atangin taxi ala a Nancy te in lam chu apan le ta a heti lai hian cher chu police assistant na a tho lai ani a chutia John Newman a farnu fapa Anthonyan anom lo hlana aron chim buai reng mai chu Nancy chuan adu vak lova a hnu dewa phei chuan chutia a om ve reng chuan Nancy chuan nuam ati chia lo wangin chua san mai turin Anthony chu ange ta top mai ni in asoya hetia ati hnu hian Anthony chuan a chua san ve maya a thian pa
grena in lama a in son zui ta ani Anthony an vatlo rum chuan Nancy le afa te tha an ni thu an va hril chuan Anthony chuan asam a thama poi ati in a rum vong maya ma se mi ta tangin mit tuiero a chuak hau lo thung autopsy result a lo chuaka ta chuan Nancy le afa te chu March ni som pali jing lamdar saria tang chundar som pahni in kar tha an ni nge in alanga Anthony chu chuti hun laia a omna te chu an zota zan khu a party na hmuna a om thu te in rini jinga chuan zu tlem a in le baka marijuana le cocaine ati hnuwa dar sari vela ina a ho a chumi hnu dari le mini somli panga vela a chua le thu a soya vacuum cleaner manga chuat anti faina chu an han en fia le ta a ta chuan samzai tam tak an mu chuaka ma se chung samzai tam tak zinga chuan Nancy te chung ku ani lo tu emo samzai tam tak alo om boka chu samzai chu an zir chian le hnu chuan ser mul ani ti an hre theya chu tiang chia mul chu Nancy te bathroom tawela chuan an mu boka alandan chuan tual thatu chuan ati tur ati zo hnuwa a in bual fai nga la ni ti a chiang ta viau mai ti chuan a hma kum enge mozat liam ta pong sual case lo nei to an riat thei ang chu an kowa thu an zot fia zela chung an ko zinga chuan Anthony po chu atel vel not maya a hma da in ida hoa mei chenau pang kum som pahni mi pong sual case alo nei reng to maya he mei chenau pang hi a thuak lam a chian lo wangin Anthony ngei ani ti fin fiana a om lo wanga chua le alo ni to ani chu tiang chu ania wangin Anthony chu thu zofia ani vele ta a tual tha na thlen ni oma a omna an zo le chuan a hma a chan na chu a thak le ta dai maya chung te awang chuan Anthony chu an rin hlel na hazual ta hle maya ti chuan a ser hmul chu sample test na tan an du thu an hrila ani chuan Nancy te thi hma kar khat vel liam ta chuan an bathroom a chuan a in bual thu soin a ser hmul po chu sample test tur chuan a pe ve maya chutia an test ta ka chuan Antonia ser hmul le vacuum cleaner a mul an mu te Nancy le afanu melisai roma mul an mu te nen chuan aloin ang chia maya Nancy khumlu lampanga chuan samzai ni om tak hi an char le a chu po chu Antonia samle akhabe mul te nen alo in mil le thap bok Melissa ruma chuan Antonia ser mul ne na in mil chia pakualai an mu chuaka NG ruma pahni an mu boka pakhat jok phei chu thisen kai ani a Anthony chu atlan bo mai an hlo wangin investigator te chuan akal na lama pianga arukin anzui kwal ta char mai ani Anthony chuan Nancy tenu fa chu athat nge ani chuan a thian te zinga tuwe motal chu a hril ngei an ring tlat boka chu hria chua ngei an tum ta ani a thian hlui pakhat chuan voi kha chu Anthony chuan zu an inna dokana nepkina chuan hlathu vel zia mai pa chuan ida hoa abial nu hlui hne na NG atha thu le Nancy le Melissa te apong sual thu phone manga awaril thu te chu aziak ti asoya ma se chu thu chu police te chuan puang zar du lovin an thupri tlata an en thla ka tanga darkar somni pali po tling lova chuan a ina an wakala akar chu a in malama chuan awma wangin ina a om nge yani an ringa alo omani chuan thu engemo zofia le an tuma ma se in chunga chuan alo om hau lo mai a in chung chu an han en fia thuaka a thom hoda na chuara chuan John Newman a camera tual tha na thena tanga abo nia an report ngei mai chu alo om reng maya ma se hnuwa a soile danin camera chu Johnan a ho tira ma se a mandan a thiam lo wangin ada tavel mai ni in a in soi poisa thir engemaw zat an mu chuak boka hei po hi Nancy te do kana an khol bom atanga poisa bo ta kha ni nge in alang boka chu baka Anthony thian te pathum lai main Anthony chuan poisa thir te chu lekha a zialin thil leinan a hmang fo thin ni in an soibok Anthony kut pha tha chu Melissa
pawng sual ani na room banga chuan hmuh ani boka tin an room kawngkhar chhung lam leh pawn lama chuan a kut zia hmuh ani leh bawk Anthony chu thuzo fia turin an ko le ta a reife an kom hnu chuan Anthony chu azam hmel tran le a Anthony chuan police te chuan an man ngei don ni in angai ta a ma se chumi trumpo chuan a him le thei ta rama chumi hnuwa chuan in a ho in a ho vele a thom hno a siam sok soka a thian pa a in lua pui pa bula chuan a kal bo tur thu soipa in chu thu chu police te hne na engma soilo turin a tia a chuak ta ani a tira chuan a thian pa chuan police te chu a hril mai ngam lova ma se dar kar sari lai aliam hnu chuan angai a tha thei ngang lovaniang encourage police te chu Anthony atlan bo thu chu awa hril tange nge a Canadian border chu dar kar riat tlan ani a Anthony chuan ramri akan man an hlau le a rang takin Alaska Canada bordera US custom te chu an be pop ngala Anthony chu mi pathum tha thu buaya an chui mek thu te an wa hril ngala anin bia ka tanga dar kar khat po aliam ma chuan Anthony chu aron thleng chop chil ngala a license te an en hnu chuan Anthony nge yani ti an hreta a encourage lama an thon let le ta ani Cherlin alai zone nu Nancy a hmun hunun ber chu March ni som pathum zana ani a chumi zan chuan a pasal pola ten Nancy thona restaurant a chuan thil ein anin kom khoma ma se pol chuan a fa pa hruai angaya wangin akal sana chumi hnuwa Cherle Nancy po chuan dor chu an chua san vele a Cher chuan Nancy chu akar chu khal holova akara chuang ve mai turin ati a atuk in rin ni chu an chol thawa wangin a pasal polan a man rem chan huna aronda sak mai tur thu a hril hnu chuan Nancy chu Cherli kara chuan chuangin Nancy te in lam an panta a heti lai hian Nancy fa te pahni chu Cherli fanu Kelly in tui hleu zirna a hruaya zandar kwale minute somli panga a chuan Nancy fa te pahni le Kelly chuan in an ron thleng ve chi aboka a hnu deudar soma chuan Cher Paul le a fanu Kelly chuan an hosan ve ta ani atuk jingdar sari atang chhundar som pahni in kara chuan Anthony chu Nancy teina chuan avakala heta chin thil thleng hi chu Anthony chawin a hreto ani karya chung zet trial an nei hnuwa June ni thum sang khazakwa somriat pariata chuan prosecutor te chuan thil omdan ni om ang chu hetiang hian an soya Anthony chuan Nancy chu poisa adi langa Nancy chuan alorem ti lo wangin Anthony thinrim so sang phut chuan Melissa nen annu fa chuan Nancy ruma chuan anuk luta ta chuan an pahni chuan pong sualin Nancy chu athat ngala chumi hnuwa Melissa chu engkim mita hmutu ani awangle ama ngei po chu apong suala wangin nakina atan a hlau om thei ti hria in ama room lama hruai phei vele in ta hian voi ni na na pong sual le a chumi hnuwa chuan thatin chaukalama akala an chemte chula in anau pangjok NG room a chuan akal le a amu hi lai chu a ngonga zain awa that vele ta ani a tha zo vek hnu chuan bathroom a kalin a in sil fai veka an chuara camera anda chula in dokana an poisa thir khol sa anda chu ala le a ti chuan in chu chua san ta ni in an soya March ni som panga a an ina serte an wakal ma kha chuan anu farwang hi ni khat don chu tu ma mulovin a omani he an tral nei na hian John Newman po omve in anu pui fanau te that tu atupa Kirby Anthony chung thu an rel lai chu ngoi rengin alo thlir top mai ani Anthony chuan a hmui hmul le khabe hmulte alo ziat fai veka chung te awang chuan nge ko chunga chuan a hmelan dan chu poitiom pon a om lova mani in ring tok tak mel a puzo kani ti chuan Kirby Anthony chu mi pathum tha thu buaya le mei chepahni pong sual thu buai ortir anita a kumza thum somnga pasari tang tura achung thu rel anita ani